Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Thufingte bung 26na. Nipuia vur tla leh buh seng laia ruah sur a inhmeh lo angin mi aa tan chawimawina hi a inhmeh lo a ni. Chung zawng thlawk thlawk leh va mur leng lai angin vang awm lova an chhe lawh chu engmah lo a ni. Vuakna hrui chu sakawr tan a ni a, thir barh chu sabengtung tan a ni a, tiang chu mi a hnungzang tan a ni. Mi a chu a at dan angin chhang suh. Amah ang i lo ni hlauh dah ange. Mi a chu a at dan a zirin chhang rawh. Chuti lo chuan mi fingah a inngai mai dah ange. Mi a thuchahtu chuan ama ke a tan a ni a, ama chhiatna a in a ni. Ke bai ke te chu a then a then a, chutiang chuan tehkhin thu chu mi a te ka ah chuan a ni thin. Mi a chawimawi chu lung intiang khawm chunga lunghlu ip ang a ni. Mi a te ka a tehkhin thu chu zu rui mi kut a hling chhun ang a ni. Mi a leh mi vei vak ruai thin tu chu thal kah thiam mi hliam thin tu ang hi a ni. Mi a a at zia ti lang nawn leh thin chu ui a luak hnu ei leh thin ang hi a ni. Mahni ngaia fing inti i hmu thin em? Chu mi ai chuan mi a ah beisei tur a tam zawk. Mi thatchhia chuan kawngah sakei bak nei a awm, kawtthlerah sakei bak nei a awm a ti thin. Kawpza a kawngkhar a her vel angin mi thatchhia chu a khumah a her vel thin. Mi thatchhia chuan thlengah a kut a hnim a, a ka a thlen leh pawh a peih thin lo. Mi pasarih thil chhut thiam ai pawhin mi thatchhia chu ama ngaiin a fing zawk. A inrawlh ve na tur pawh awm hauh si lova kal pah a mi sual mai chu Ui kal lai a beng a lo mantu ang a ni. Thenawmte buma ka fiamthu a ni lawm ni titu chu. Mi a meichher te, thal te, thihna te a mi tih thaihtu ang a ni. Thing a ral avangin mei chu a thi a. Se se a thusawitu awm lohnaah chuan inhauna a reh thin. Meiling chu meihawl tivamtu leh Thing chu mei ti alhtu a ni angin, an hmangmi chu insualna ti alhtu a ni. Sese a thusawi hmangte thu chu chawtui tak ang a ni a, pumpui chhungrilah a lut thin. Thusawi tlawr hmui leh thinlung sual chu hlumbel tangka rawtui ek a luan ang a ni. Mi huat hmang a ka in a thup a, a thinlungah erawh chuan bumna a vawng thin. Tha taka thu a sawi pawhin ring suh. A thinlungah thil tenawm pasarih a pai si a. A huatna chu bumna in thup mah sela, a suahsualna chu tlang hriatah tih lan a ni ang. Kualkhurum lai apiang chu a chhungah chuan an tla ang a, tu pawh lunglum chu ama chungah a lo lum let leh ang. Lei dawthei chuan ama hliam te chu a haw thin a, fakderna ka chuan thil a ti chhe thin. Thufingte bung 27 na A tuk lama thil lo awm tur chhuang suh. Chu mini chuan enge a rawn chhuahpui dawn i hre si lo. Nangma ka a infak lovin midangin fak zawk che se la. Nangma hmui ni lovin hmelhriat loh mi hmuiin lung hi a rit hle a, tiau vaivut pawh hi a khin hle a. Nimahsela mi a in mi an tih buaina chu chu mi pahnih ai pawh chuan a rit zawk. Thinurna chu a rawng a, thinrimna chu a so va. Mahse i chikna chu tunge tuar zo awm? Hmangaihna inthup ai chuan a langa zilh hauna a tha zawk. Thian min hliamna chu a tak a, hmelma min fawhna erawh chu a der a ni. Mi puar tan chuan khawithlar pawh a tenawm a, Mi rilṭam tan erawh chuan thil kha zawng zawng pawh a tui a ni. Mi a hmun vah bosan chu sava a bu thlawh bosan ang a ni. Hriak leh rimtuiin rilru a tihlim thin angin thinlung tak atanga lo chhuak thian remruatpuina chuan a tihlim thin. Nangma thian ngei leh i pa thian chu thlauh thla suh. I vanduai niin i unaupa inah kal suh. Lam hla taka unau aiin lam hnaia thenawmte chu an tha zawk. Ka fapa fing la, ka thinlung tilawm rawh. Mi sawichhetute ka chhan theih nan. Mifing chuan thil tha lo a hmu a, a biru thin a. Mi mawl erawh chuan a tawn thin a, a tuar phah thin. Hnam dang tan mawhphurtua inpe silhfen chu la la. Ram dang hmeichhe tana mawhphurtua inpe chu hrengah hmang rawh. Zing taka thova ring taka a thian malsawmtu chu a tan an chhia a ngaih a ni ang. Khawcheng leh hmeichhe an hmang chu ang khat an ni. Chutiang nu khap beh tum chu thli hup beh leh hriak hum beh tum ang a ni. Thirin thir a ti hriam a, chutiang bawkin miin a thian hmel a ti hriam. Tu pawh theipui kung nei chuan a rah a ei ang a. Tu pawh a pu rawngbâwl chu chawimawi a ni ang. Tuia hmel ngai ngai a lang angin mihring thinlung chu mihringah a lang. Seol leh Abaddon-in tawk tih lem a nei lo angin mihring mitin tawk tih reng a nei lo. Tih thianghlimna bel chu tangka raw tan a ni a, rawhtuina mei chu rangkachak tan a ni a. Mihring chu a thil fak zawngah fiah a ni. Mi a chu buh nen sumah sukin deng mah ula, a atna chuan a thlah lovang. I beram rualte awm dan chu hriat tumin taihmak chhuah la, i ran rualte chu veng tha rawh. Sum leh paite chu chatuan atan a ni lova. Lallukhum chuan chhuan zawng zawng a daih em ni? Hlobet chu an at a, hlobet no dep a lo lang a, tlanga hlobet an la khawm a, beram te chu i silhfen tan a ni a, kel te chu lo man atan. I khawp kham tur kel hnute te a awm ang a, inchhungkua a ei atan in nula te chawmna te nen. Thufingte bung 28na Mi suaksualte chu tuma um lovin an tlanchhia a, mi felte erawh chu sakei bak nei angin an huai. Ramin a bawhchhiat chuan puipa te an inthlak zut thin a. Mi thil ngaihdan thiam leh hriatna neite erawh chu ram chuan a din rei phah ang. Mi rethei hnehchhiahtu mi renchham chu ei tur engmah hnutchhiah nei lova thil len bo vek ruah ang a ni. Dan hawisantute chuan mi suaksual an fak thin a, dan zawmtute erawh chuan an kalh thin. Mi tha lo chuan rorel an hrethiam thin lova, Lalpa zawngtute erawh chuan engkim an hrethiam thin. Mi hausa awm dan dik lova awm ai chuan mi rethei awm dan dik taka awm chu a tha zawk. Tu pawh dan zawmtu chu fapa fing a ni a, mi virte thian erawh chuan a pa mualphona a thlen thin. A pung uma a sum tipungtu chuan mi rethei lainattu tan a khawl sak a ni. Dan ngaithla duh lova hnungchhawntu chu. A tawngtaina pawh a tenawm a ni. Mi tha kawng tha lova kal bo tirtu chu ama hum laiah ngei a tla ang. Mi tha famkim te erawh chuan thil tha an ro chung ang. Mi hausa chu ama ngaiin a fing a, nimahsela mi rethei thil ngaihdan thiam te chuan an lai lang ang. Mi fel hlawhtlinna ah chuan ropuina nasa tak a awm a, misual an din chan erawh chuan mite an biru thin. Bawhchhiatna zeptute chu an hmui ngil lo vang a, zep lova inpuanga hawisantute chuan zah ngaihna an hmu ang. Lalpa ṭih reng mi chu a eng a thawl a, thinlung tikhauhtu erawh chu vanduainaah a tlu lut ang. Mi rethei chunga roreltu suaksual chu sakei bawk nei rum ang leh savawm pawng vak ruai ang a ni. Thil ngaihdan thiam lo hotu chu mi hnehchhiahtu a ni thin a, awhna hotu erawh chuan a dam chhung a ti sei ang. Mi thisen phurtu chu khuarkhurumah a tlan lut ang a, tumah in hum suh se. Tu pawh dik taka awm chu chhanchhuahin a awm ang a. Dik lo taka awm erawh chu a tlu thuai ang. A lei lettu chuan chhang a ngah nga. Mi le lo zuitu erawh chu a pachhe hle ang. Mi rinawm chuan malsawmna a ngah ang a. Hausak thuai tum erawh chu hrem lovin a chhuak lovang. Mi thlei bik neih hi a tha lo va. Mi in a chhang them avangin an bawhchhe tur a ni hek lo. Mifir chuan sum a um a, a chungah tlakchhamna a lo thleng dawn tih a hre lo. Leia mi fak dertu ai chuan mi zilhtu chuan a hnu a fak a hlawh tam zawk ang. A nu emaw a pa emaw rawka bawhchhiatna a ni lo ve titu chu. Ti boraltu thian a ni. Mi rilru duham chuan inbeihna a chawk chhuak a. Lalpa a rinna nghattu erawh chu tih thavin a awm ang. Mahni rilru ring maitu chu mi a a ni a, fing taka chetla mi erawh chu chhanchhuah a ni ang. Mi rethei thil petu chuan a tlachham lo vang a, maimi chinsantu erawh chuan anchhia nasa tak a dawng ang. Mi suaksual an din chanin mite an biru a, an boralin mi fel an pung thin. Thufingte bung 20 pakuana. Zilhhau fo pawha a rin tikhawng tlat chu vawi leh khatah tihtliahin a awm ang a, tihdamna a awm lo vang. Mi fel an lo pun hian mite an lawm thin a, misualin rorelna an chanin mite an rum thin. Finna ngainatu chuan a pa lawmna a thlen a. Nawhchi zuar pawltu chuan a sum a ti riral thin. Dik taka lalin ro a rel chuan ram a phui sui a, thamna a lak chuan ram a chhe thin. A thenawm fak dertu chuan a ke tan len a zam a ni. Mi tha lote bawhchhiatna ah chuan thang a awm a. Mi fel erawh chu a zai a, a hlim. Mi fel chuan mi rethei thu a hriat sak a. Mi suaksual erawh chuan hriatna turin ngaihthiamna a nei lo. Hmusittu chuan khawpui a ti alh a, mi fing erawh chuan thinurna a ti kiang thin. Mi fingin mi a a hnial chuan a thinur emaw a nui emaw inremna a awm lo reng reng ang. Thisen chhuah chak mite chuan mi tha famkim an hua a, mi dik tak te erawh chuan a nunna humhim an tum thin. Mi a chuan a thinur thu zawng zawng a sawi chhuak a. Mi fing erawh chuan an thup a, an ngawihpui thin. Roreltu in dawt thu a ngaihsan chuan a chhiahhlawh te zawng zawng an sual thin. Mi rethei leh hnehchhiahtu an awm dun a, Lalpan an mit a tihvar sak ve ve a. Mi rethei te rinawm taka rorel saktu Lal chu A lal thutthleng chu kumkhua a tih ngheh a ni ang. Tiang leh zilhhauna in a ti fing a, naupang thlah thlam erawh chuan a nu zahna a thlen thin. Misual an lo punin bawhchhiatna pawh a pung thin a, mi fel erawh chuan an tlukna chu a la hmu ang. I fapa chu thunun fel la, chawlhna a pe ang chia. A ni, i rilru lawmna a thlen sak ang che. Inlarna a awm loh chuan mipui an tla dah thin a, dan zawmtu erawh chu an i hlawh thin. Chhiahhlawh chu thu maia thunun mi a ni lo. Hre mahsela engah mah a ngai lo vang. Thu sawi thuai thuai mi i hmu thin em? Chu mi ai chuan mi a ah beisei tur a awm tam zawk. A naupan tet atanga chhiahhlawh duat chuan a tawpah in ro pawh a chuh ang. Mi thin urin insualna a chawk chhuak a, mi thinrimin bawhchhiatna a ngah thin. Mi a chapona in a ti tlawm a, mi rilru inngaitlawm chuan chawimawi a hlawh ang. Rukru kawppuitu chuan ama nunna a hua a ni. Chhechham ri a hria a, engmah a sawi si lo. Midang ngaihdan pawisak luat a hlauhawm a. Lalpa innghah erawh chu a him. Mi tam takin roreltute duhsak hlawhna an zawng a. Mahse mihring chunga rorelna chu Lalpa hnen atanga lo chhuak a ni. Mi fel lo chu mi fel ngaiin tenawm a ni a. Tin, dik taka awm mi chu mi suaksual tan tenawm a ni. Thufingte bung sawmthumna. Agura thufing. Jakeha fapa Agura thute thufing chu miin Ethiela hnenah, Ethiela leh Ukala hnenah heti hian a ti, Mi a hluanah ka mawl ber a, mihringin hriatthiamna an neih hi ka nei lo. Finna ka zir lo va, mi thianghlima hriatna ka nei hek lo. Tunge ni vana chho tawh a? Lo chhuk leh a chu. Tunge ni a kut a thli hum khawm tu chu? Tunge ni a puan a tui fun tu chu? Tunge ni kawlkil zawng zawng te ti nghet? Tunge ni a hming? Tunge ni a fapa a hming pawh i hria em? Lalpa thu zawng zawng chu fiah a ni tawh. Amah ringtu zawng zawng tan ani chu phaw a ni. A thute chu belhchhah suh. Chuti lo chuan a lai lang ang chia. Dawthei i lo ni dah ange. Thufing dangte, Thil pahnih ka dil chia, ka thih hmain rem ti lul ang che. Thil lawi lo leh dawtte chu mi tihsawn sak daih ang che. Pachhiatna emaw, neihnunna emaw mi pe suh la. Ka tana mamawh chawhin mi chawm rawh. Chuti lo chuan ka tlai puar anga ka phat ang chia. Lalpa chu tunge ni ka ti dah ange. A nih loh vek leh ka lo re thei anga ruk ka ru anga. Ka Pathian hming ka ti hliau dah ange. Chhiahhlawh chu a pu hnenah a rel suh. Anchhia a lawh ang chia. Thiam loh i hlawh dah ange. An pa te anchhia lawh a, an nu te malsawm lo chuan an awm. Mahni ngaia thianghlim inti chuan an awm a, nimahsela an bawlhhlawhna tlenfai a ni si lo. Tha inti em em te an awm a, tha an va inti teh reng em. An ha chu khandaih ang. An ha hnuai lam chemte ang chuan an awm a. Leilung ata mi rethei leh mihring zing ata mi renchham te ei zo turin, Mi pe rawh, mi pe rawh tia au, fanu pahnih nei saihlit a awm a. Thil pathum kham lem nei lo a awm a. E, thil pali a ni. A tawk e ti ngai lo te. Thlan leh chhul ching, tui khawp kham lo leilung leh a tawk e ti ngai lo mai. A pa hmusittu leh a nu thu awih ngaineptu mit chu phai cho akin an kher chhuak anga. Mupui nauten an ei ang. Thil pathum ka tana mak lutuk a awm a. E, thil pali a ni ka hriat loh chu. Boruaka mupui kawng, lung chunga rul kawng, tuifinriata lawng kawng, mipa in nula a panna kawng te, chutiang chu a ni hmeichhe uire hmang kawng chu. A ei a, a hmui a hru fai a. Thil sual engmah ka ti lo, a ti thin. Thil pathum avangin leilung a khur thin. Thil pali a ni tuar theih loh te. Chhiahhlawh chu lal a lo ni a, mi a chu buh leh sa a a lo tlaih a, hmeichhe huat thla la takin pasal a lo nei a, chhiahhlawh nula in a pi ro a luahin thil te tham te pali lei chungah hian a awm a. Mahse an fing hle reuh mai. Fanghmir hi chak lo tak an ni a. Nimahsela thalah an chaw tur an khawl khawm thin. Sazupui hi chhia tha tak an ni a, nimahsela lungpuiah te an awmna an siam thin. Khau te hian lal an nei lo va, nimahsela a rualin an kal thin. Daidep te hi an ke in an inham tang thin a, nimahsela lal inah an awm thin. Thil pathum an awm dana ropui tak an awm a, e thil pali a ni. An awm dan a ropui tak chu. Sakei baknei chu ramsa zingah a chak ber a, engmah in a ti let zo lo va. Uisa thiam kelpa pawh Lal tumah amah beitu awm lo chu. Nangmah inchawi sang tura thil at thlak tak i lo tih tawh emaw, thil tha lo i lo ngaihtuah tawh emaw a nih chuan i ka hup rawh. Hnute tui chawh in hnute khal a rawn ti chhuak ang le. Hnar sawra thi a lo chhuak angin tih thin ur luihna in inhauna a hring thin. Thufingte bung 30 pakhatna Lal tana thu rawn Lal Lemuela thu te Thufing a nu zirtir te chu, Ka fapa, aw ka ril a rah, aw ka chhechham fapa lo ngaithla teh. I chakna chu hmeichhia pe suh la, Lal tichhe thin hnenah i nunna te pawh. Aw Lemuel, Lalin uain in tur a ni lo va, roreltuten khawiah nge rakzu an ti tur a ni hek lo. An in chuan dan an theihnghilh ang a, mi retheite chungah ro an rel dik lo dah ang e. Boral dawn tep te chu rakzu pe ula. Mi lungngai chu uain pe rawh u. In sela a pachhiatna chu theihnghilh sela, a hrehawmzia chu hre reng lo rawh se. Tawng thei lo te tan i ka ang la, hnuchhawn ho zawng zawng chungchang thu ah te i ka ang la fel takin rorel la, mi rethei leh renchham te chungah rorel rawh. Nupui fel, Hmeichhe khawsak tha tunge hmu thei ang? A man chu lunghlu sen mi aiin a sang zawk daih si a. A pasal thinlung chuan a ring a, chhawrna a hmaih lo vang. A dam chhungin chhe lam ni lovin tha lam hlirin thil a tihsak thin. Beram hmul leh la a zawng a, a kutin lungawi takin a thawk thin. Sumdawng lawng ang a ni a, ram hla tak ata ei tur a la thin. Khawvar hmain a tho va, a chhungte ei tur a pe thin a, a chhiahhlawh nula te hnenah an tih tur te a hrilh thin. Huan tur a ngaihtuah a, a lei a. Ama kut kawih ngeiin grape huan a siam thin. Chakna in a kawng a hreng a, a ban te a ti chak thin. A sumdawnna a hlawk tih a hria a, zanah pawh a khawn var a mit ngai lo. A kutin hmui kut a chelh a, a kutin hmui thal a vuan a. A kut mirethei lamah a phar a, a ni renchham te thlengin a ban phak a, a chhungte vur a hlauhsak lo va, a chhungte zawng zawng chu puan sen lar sinin an awm si a, chhuat phah puan mawi a insiam a, a silhfen chu la zai sin mi leh puan sen duk a ni. Kulh kawngka a an ram upa te nen an thut hovin. A pasal chu a hriat a ni. Lazai sin silhfen a siam a, a zuar thin a. Sumdawngte hnenah kawnghren te a thawn thin. A silhfen chu chakna leh ropuina a ni a. Hun lo la thleng tur atan pawh a nui a. Finna in a ka a ang a, a ka ah chuan ngil neihna thu a awm. An chhung khawsak dan a en tha a, dawng dahna chhang a ei lo. A fate chu an tho va, eng thawli an ti a, a pasal pawhin a fak a. Hmeichhe tam tak khawsak tha an awm a, mahse nang chuan i khum vek a ni tiin. Duhsakna hi bumna a ni a, hmelthatna chu engmah lo a ni. Lalpa ṭihtu hmeichhia erawh chu fak a ni ang. A kut kawih chhuah chu pe la, a thil tiin kulh kawngka ah chuan fak rawh se. Lalpan a thu thianghlim malsawm rawh se.